Reverend Lianchhunga hla thisen luan chhan tih hei a zai pawl ang chi TKP KTP kan tia tin a mimal ang zawng pawn a lar a. Hetiang hla thalaite min cho chhuak deuh thalaitea Enge challenge min siam deuh ang chi hi kan ngah lutuk lo hian ka hria. Amaherawh chu hei tuna mi thisen luan chhan hi a thu leh a hla kal dan a han ngaihtuah hianin Mi thalai te hi min cho zek zek hian ka hria thin a na. Ka ngaithla nasa a, a zai pawl ang te, a mimal ang te pawn san tam a, hei Esther khiang te hian a rawn cover leh a, a nalh reuh ka tia tin aw dangdai deuh te hian a rawn cover a, a nalh dip dep ka tia a sak dan a hi. Umm engpawh nise ngaithla phawt ang. He hla hrim hrim hi chu ringtute min cho. Thihna thlan thim lam chu chapin an rum e, beidawngin an kun e. Dan reng a sei an chatuan hmun thlir i, nang leh kei lu zawng tu dang nge awm le, an ni hruai kir tur hian. Kal lai i rel a, thalai Kristian te. Khawvelin min au remna thu puang turin kan dinchhan Krista leh Kohhran tan tiin i beizel ang kan lo pat a. Hei ngei hi lo ni kan tana Lalpa tlanna thisen luan chhan. Umm hei ka tia ka ngaihthlak Ka ngaithla nasa a, hma pawn hei a lar a, kan hre theuh a. Mahse, Estheri'n a rawn sa a, kan ngaithla leh a. Chu taka rilrua lo awm chu hei mak deuh mai. Khung California tih vel, LA tih vela Zombie drugs an tih rui laklawh lutuk a bung bu tur tur laklawh deuh deuh pawsi laklawh deuh deuh a awm te khu ka rilru a rawn lang a chutin chutah mahni lawkah video viral kan ngah a keini pawn khatiang ang chi kan thalai te kawng dungah khatiang ang zombie drugs ni ni si lo nia damdawi rui lutuk tih hriat A, a tih ngaihna awm lo. Thenkhat chu syringe nena mu thlu ngawih ngawih ang chi te. Thenkhat chu kawng kawng kal lai railing vuana mu thlu ngawih ngawih ang chi te. Khating ang chi kha rawn lar teuh mai ni hman hmanni deuh lawk khan. Chutiang chu kan kan dinhmun a nia, keini pawh kan ram dinhmun a nia. Chuvang chuan kan thalai te chutiang khatiang khawp khan an ruihhlo ah te kan tlan nasa tih hriat reng a. Chuvang chuanin Lalpa ringtu te hian tih tur kan va ngah tak e aw tih hi ka rilru a lo awm a. Kan va che chhuak thei kher lo nih pawn a awm hmun atang emaw mahni ina ah emaw biak inah tawngtaiin theih tawp kan chhuah hi a hun vi a hun hle hian ka hre thin a, hei rehabilitation centre te han en ila han ngaihtuah ila tih home kan tih ang chi ho kan thalai te a sang a sang tel tak meuh meuh an inbeng a ni heng kan neih tam lutuk lo ah hian chuvang chuanin nang leh kei hian heng te tan hian an nun Pathian hnena a let leh theih nan hian eng angin nge thak an thawh tih te inngaihtuah in en fo a tul hle in ka hria helai hian min cho chhuak riau in ka hre thin. Khawngaihna hun tha a her liam mek e Famkim lohna khawvel hi zawng chatuan a tling lo Thil siam zawng ten beisei takin an thlir Tlanna ni ropui. Chanchin tha hril turin muang lovin aw khua tlai hma ngei hian danglam ngai lo a mite hruai thin tu kan Pathian a ni si, Pathian a ni si. Umm tlaiin an ti tawp leh lawk, tuna an luh leh hmain ka tia hei umm Ringtute tan hian hnathawh tur hi a tam em em a ni tih hi a hriat reng mai a, kan hmu reng a, kan chheh vel ah kan hmu a, tin chumi piah lamah khawvel zau zawk han thlir ila, Bible han chhiar ila, khawvel zau zawk han thlir ila, hun hnuhnungah kan awm tawh a ni tih hi a hriat ngawih ngawih mai a ni. Hmun tinah tui lian te, lir nghing te kan hria a, tin hei kan hmuh phak lawkah Kan ban phak mai Assam-ah pawh tiang khawpin tui a lian nasa, an tuar nasa a, khatiang chi te, tram tla te, tin ram leh ram indo te, Bible in a sawi ni hnuhnunga thil lo thleng tur ang chi, hetiang ho hi kan tawng baw chho mawlh mawlh, kan tawng baw chho mek ni hian a hriat thin a, hetiang han ngaihtuah neuh neuh te phei chuanin ringtute hian kan theih tawp kan chhuah a, Pathian tana ram zau zawk kan lak hi a van ngai tak em aw tih hi ka rilruah hian a awm thin a, amarawh chu nia engtiangin nge kan pen anga engtiangin nge hma kan lak anga tih te chu hriat hi a har a, Pathian kan dil anga Pathian kan zawt anga Pathian hnenah a remruatna te rem min ruat sak dan te kan ngaihtuah zel anga mahni phak tawkah Mahni phak tawk leh theihna zawnah hianin kan theih tawp a pen hi chu a ngai a ni tih hi a hriat reng mai a ni. Kan khawvel han thlir leh kan Zoram chhung ngawr ngawr pawh hi thlir ila hmalakna tur hi ringtute tan chuan a tam em em mai a ni. Hla thahnem ngai deuh mai kan ngaithla a, chuvang chuanin Heng hla tang te pawh hian ngaithla liam mai loin engtin nge a hla tu hian eng ang hi nge kawh le tia uluk deuha ngaihthlak ngai chi hla thahnem ngai niin ka hria kei chuan. Chuvang chuanin ka ngaihthlak hianin ka rilruah hian chung ka sawi ho a rawn lang zut zut thin. Ka lai rel a, thalai Kristian te khawvelin min au, remna thu puang turin kan dinchhan Krista leh Kohhran tan tiin i bei zel ang kan lo pa tan. Hei ngei hi a lo ni kan tan a lo pa tanna thisen luan chhan. Sual dun a kar a, kan hawi kir san lo, khawngaih a min thlang tu. Aw beisein a nung leh thlarau thianghlim in kan hma a hruai zel dawn si. Beidawng tur kan ni lo ve. Ka lai rel a, thalai Kristian te khawvelin min au remna thu puang turin. Ka lai rel a, thalai Kristian te khawvelin min au remna thu puang turin. Kan dingchhan Krista leh Kohhran tan tiin. I bei zel ang kan Lalpa tan. Hei ngei hi a lo ni kan tan a Lalpa fanna thisen luan chhan. Hei Esther-i zai hi ngaihthlak a eng emaw nawm riau ka tia, chhan chu aw powerful, aw chak vut vut leh aw han ham a han nawr vut vut ang chi kha a nei miah lo a, amaherawh chu a aw a aw dam deuh te ah hi a rawn hmang thiam a, a aw a aw hman dan te hi a thiam em em mai a ni. Hei a hla kal he hla lo sa tawh te tam tak an ngaithlang a, chung karah te chuanin vibe dang deuh te hianin nalh deuh siin a rawn cover a hei. Umm a sial riau na ning ka hria a aw ngaihthlak a nuam bawk sia tin dam del dam del beng ti khup deuh ni si lo dam del si amara chu mi ti phur deuh ti tho deuh ngaihthlak nuam deuh aw a nei a a sial tawp a aw hi tin nia. Kan sawi ang khan he hlai nia thalai te ih TKP ah kan ni emaw KTP ah kan ni emaw SAY PYD hei tunlai ah hman la nasa em em mai kan thalai te kohhran hrang hrang ah eng kohhran ami mai pawh hi an tang a nia nang leh kei hi kan tang ve em heng kan thalai te Ka thalai te mai bakah pavalai te kan tia tin ah nu pawl nu leh pa pawl lampang ang chi khati ang chi te hman la nasa em em mai theih pa tawp hian tan hi an la ni hian a hriat hei hmun hrang hrang zau zawk a han hawi hi chuan chuvang chuanin kei leh nang hian chung pawh chu hre lo lek hianin Pathian lampang te ih Pathian tana ke pen lampang te ngaihtuah lo hianin Kan lo thlir liam mai mai em tih te rilruah hian in zawt thin ila, ka va pen chhuak thei kher lo ni pawn awm hmun atangin ka tawngtai thei a, tin biakinah pawh ka tawngtai pui thei a tikhan kan theihna tawk theuh ah kan in do tlang ang a, kan in kam ki tlang ang a chu chuanin rah tha zawk a chhuah ngei ngei dawn tih ka rilruah a rawn awm a, he hla hla thahnem ngai deuh mai ka ngaihthlak rual a. Ka rilru a lo awm chu nia, a phuahtu leh a satu an inhmeh in ka hria, a phuahtu a rawn phuah dan leh a rawn phuah a hei a hla thu an en hian a rawn phuah chhan a te a rawn sa chhuak zo viau in ka hria Esther i aw ni vut vut ni si lo aw han Chak em em ni si lo teh hian nung deuh teh hianin min rawn zai a rawn zai a, a zai ngaihthlak a nuam. Mahni pawh hla dang nalh tak tak nen kan hmu leh zel turah ngai ila, hun hman nuam vek ule.